Fai reng theihna tur ang chi te i hre lo maw? He hria e hei, hei sanitizer hi awm alawm. Englo, i damdawi dawrah chuan an zuar deuh vek a maw? 99.9% in a tha a, lo hmang ve tawh rawh. I tunlai covid 19 hri lakah te hian a veng a. Ni chu lo hmang chiah tawh tur ni chu ka lo hre ngai mai ne. Hmang chhin lo. A hlim kha chu a tui bawk sia. Rawng chi hrang hrang pawh awm maw a man hi a tlawm a. A ni chu mite pawh lo hre dar ve zel tur a ni chu. Hman tawp mai lo hman tawp mai lo. Covid 19 lakah te pawh a veng a maw? Lo hmang ve thin tawh rawh, amah hi tlawm bawk sia. Awle in hriat angin hei tunlaiah Covid 19 coronavirus a lar em em a, chumi laka mihring te kan lo hmuh theih nan chuan he hand sanitizer hi mitin in kawi theuh ila dawr tinah hian ah eng nge amah hi a to lo a, 99.9 a tha a ni a, chuvang chuanin a man pawh hi sen 34 lek lek a ni a, bakah hei hi chu eng nge tawih ral thei ang chi kha a ni a, chuvang chuanin tunlai coronavirus covid 19 laka kan inven theih nan hian eng nge mitinin rawn kawi vek ula, inkalna hmun tinah bakah a te a, eng nge a kawi vek thei a, chuanin ah kan kalna hmun tinah khan hei sanitizer hi hmang vek ila, kawi vek ila bakah. Keimahni tana tha tur a nia, he covid 19 laka kan inven theih nan hian chuvang chuan mihring in he hand sanitizer hi in kalna hmun tinah kawl theuh turin ka duh cheu ni kan lawm e.